Pathian khawina zarah zirlai sawmpahnihna kan lo thleng leh ta reng mai a. A mak a ni tiraw, kum a rawn thar dek dek emaw kan tia. Quarter khatna chu kan zo hnai leh ta hle mai a ni. Pathian hi a tha a, damna leh hriselna te min pe a, hetiang a zir chho zel thei tura min kai min kaihhruaina avangin Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Zirlai sawmpahnihna kan thupui tur hi Dikna leh hmangaihna thupek ropui ber pahnih tih kha a ni a. Kan chang innghahna hi John-a thawnkhat bungli chang sawmhnihna kha a ni a. Bible te kan neih chuan emaw, zirlaibu te kan neih chuan khawngaih taka min lo keupui leh a, min lo zirpui leh turin kan insawm hmasa leh duh bawk a ni. I lo chhiar ang u. Miin Pathian ka hmangaih e tiin a unau haw si sela, amah chu daw thei a ni. A unau a hmuh tawh reng amah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai lo a chu engtin nge a hmangaih thei ang? A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan hun te tha tak an zir theihna turin Pathian hnenah inhlanna tawi te lo nei ang. Lalpa kan Pathian min hmangaih min kaihruaitu zirlai sawmpahnihna min hruai thlen tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Zirlai sawmpahnihna Lalpa hei kan zir tur te hi pawimawh em em mai hmangaihna leh Thupek ropui tak tak mai kan tana i hnutchhiat te kan en ho dawn a. Lalpa keini mihring ngaihtuahna chuan kan sawi fiah zo dawn lo. Thlarau Thianghlim awmpuina nena kan lei leh kan ka te min hman sakin kan ngaihtuahna te zawng zawng min nei sakin nangin i hmanrua keini pathumin hmang turin i zahngaihna kan rawn dilin i hnenah kan rawn inhlan a ni. Ngaithlatu tan pawh malsawmna thara lo ni leh theihna turin heng Kan sawi tur zawng zawng te Lalpai Thlarau Thianghlim an lo ngaihthlak a, an nunpui theih tur, nunthlak danglam theitu thu duhawm tak a lo nih theih ngei nan min chhandamtu Isua hming chung zawng zawng chu kan dil e. Amen. Dikna leh hmangaihna thupek ropui ber pahnih tih hi a thupek ropui ber pahnih kan tih chuan kan rilruah lo lang maiin a rinawm a. Pathian ina mi hausa roreltu hnena a sawi kan rilruah a lo lang chhuak uar uarin a rinawm a ni. Chung chu a bik takin tunkar chhungah kan khel chho dawn a ni a. Hei khawvelah hianin khawvel kalphung reng rengin kum hun tawpah chuan kan ti ang chu Isua lo kal lehna hunah chuan dik taka rorel a la ni dawn a. Amaherawhchu Chutmi ah chuanin tunah hian kan la innghat thei chuang lo a ni. Innghat thei lo ka han tih khanin nang leh kei hian aw Lalpan nakin a ro rel fel dawn lam keinin engmah kan ti ngai tawh lo tihna lampang a kawk chuang lo a ni tih duhna a ni. Chumi avang chuan kei nang leh kei Kristian kan lo nihna ang leh Pathian ringtu intia Kristian kan lo intihna ah hian Rawngbawlna hna te, dik lo tak taka khawvela thil thleng chhawmdawlna hna te la thawk zel tur hian Lalpan min la duh reng a ni tih hi khawvela kan la awm chhung chuan chu chu kan tih tur a ni tih hi kan hriat a ngai tho bawk a ni. Tin, chung chu lo ti lo ta ila mi tam takin tawrhna nasa tak an tuar chho zel ang a, rahbe awm ten rahbehna an tuar chho zel ang a, Kristian nihna kha engmah awmzia a awm dawn lova, mite pawn Pathian lamah an rawn kir dawn lo a ni tih kha thu hmaah hian kan rawn sawi tel duh bawk a ni. Pathian chu dikna ngainatu, hmangaihna neitu a nih avangin Pathian kan hmangaih a nih chuan dikna pawh kan ngaina ve ngei ang tiin zirlaiin min lo thuma hruaiah min lo ti bawk a. Chuvang chuanin nang leh kei hi ringtu, Pathian ringtu kan intih chuan, hmangaihtu kan intih chuan a dik dikna a ngainatna ang kha keini pawh kan ngaina ang a, hmangaihna neitu a nih ang khan keini pawh hmangaihna neitu kan ni mai dawn a ni tih kha kan han sawi tel duh a ni. Sunday zirlai lo kai chho ta ila, Sunday zirlai kan thupui hi thupek ropui ber pahnih tih kha a ni a. A mimal ang leh a huho ang zawnga kohhran ang zawnga Pathian hmangaihna leh dikna kan lan chhuah tir theih dan kawng kan sawi dawn chuan Pathianin thu min lo pek tawh kha kan an zawn hmasak a ngai dawn a ni. Chu chu khawi atang nge kan lo kan zawn ang? Mathai bung 22 chang 34 atang chang 40 ah khanin dan hretu khanin Isua hnenah thupek ropui ber te a zawt ta a ni. Khalaiah khanin Isua'n engtin nge chhan tih Helaiah hian kan hmu a, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi kha thupek ropui tak mai a zawng zawnga Pathian hmangaih tur a ni tih kha chhanna hmasa a han chhang a. Tin, thupek ropui ber pahnihna a pawimawh a hmasa ang chiah a pawimawh leh si a anpui a rawn ti a ni. Nangmah i inhmangaihin i vengte pawh i hmangaih tur a ni, tiin a chhang leh bawk a ni tih kha kan hmu a. Heng thupek pahnihte hian dan thu leh zawlneite thu zawng zawng a khaikhawm vek a ni tih thu kha kan hmu bawk a ni. A pawimawh hle a ni tawrh kha kan thinlung zawng zawnga Pathian kan hmangaih, kan thlarau, kan rilru zawng zawnga Pathian kan hmangaih a ngaihna te, keimahni ka inhmangaih anga kan vengte kan hmangaih a tulna te kha A tharin vawiinah hianin rilruah lo awm leh sela, chu chuanin kan nun dan, tuna kan awm dan zawng zawng pawh min lo scan tha leh sela, kan tiang chu min han in enfiah nan han hmang leh ta ila, eng dinhmunah nge kan awm tih kha in enfiah nan kan hmang leh teuh dawn nia. A nihna takah chuanin Isuana he thupek A ropui tak tak mai pahnih a sawi te hi thuthlung hlui a mi, thuthlung hlui buah khan kan hmu tawh a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a. Tin, Mathai bung 19 chang 60 atang chang 23 te han en leh ta ila, helaiah pawh hianin tuna Mathaia bung 22 a mi nen khanin a inkungkaih hle mai a, helaiah hian tlangval roreltu hausa kan hmu ve thung a ni. He panna a han zawh khan chatuan nun a lo neih theihna tur leh nun famkim tha zawka a lo neih theihna tur kha Isua hnenah a zawt a, Isua'n a chhan dan hi thusawm pekah a hruai lut a ni. Pathian thu kan chhiar reng reng hianin kan nun min enfiah tirtu tur atana tha ber mai chu thusawm pek a lo ni reng mai ni tih kha Helai hian zirlai pawimawh tak mai kan hmu a, Isua ngei pawh hian thusawm pek hi a nun enfiah nan a lo hman sak a ni. Chutah chuanin tlangval chuanin a zawm vek thu a han sawi khan Isua khanin, Kal la, a neih zawng, i neih zawng zawng hral la, Pathiante hnenah pe rawh tih kha A sum tam tak neih te chu mi rethei zawk te, chanhai zawk te pe tura a han tih khanin chu tlangval chuan lawm lo takin a kalsan ta a ni tih kan hria a ni. Tin, Isua'n a zirtirte hnenah chuanin Ti tak meuhin ka hrilh a che u, Miosa tan vanrama luh chu harsa tak a ni, a han ti a. Helaia ka ngaihtuah thui ta, Miosa tan chuanin vanrama luh a harsa a han tih hianin nang leh keina kan hriat theuh tawh angin sum ngainatna zawk ni ngei tur a ni tih kha chu a chiangin ka ring a. Sum hi kan Pathian thei a, tunah Miosa pawh khan A neih sum ai khan Isua kha hmangaih hmangaih zawk ni sela, Isua thupek kha ngai pawimawh zawk ni sela, mi retheite lo ngai pawimawh zawk ni sela, Isuana a thuhrilh kha a pawm mai tur a nia. Mahse a sum kha a hlauh a hlauh avang khan Isua thupek chu A pawm thei ta lo a ni tih kan hmu a. Nang leh kei pawh hianin kan nitin nunah kan sum leh pai ei leh bar zunna kawngah hian Pathian dah pawimawh hmasa lovin kan eizawnna te hi kan ngai pawimawh hmasa lutuk ang tih te a hlauhawm hle dawn a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh bawk. Helaiah hianin thupek ropui tak tak mai pahnihte chu kan hmu ta zel mai a. Tlangval hausa hnenah pawh midangte hmangaih hmasa turin, amah chauh in hmangaih lova midangte pawh in hmangaih turin zirtir a ni a. Sadukaite hnenah leh dan hremite hnenah pawh khanin Pathian an thinlung zawng zawnga an hmangaih a pawimawhna te, anmahni an in hmangaih anga midangte rethei zawkte hmangaih tur a ni tih chungchangte zirtir a lo nih tawh ang khan helaiah hian nang leh kei pawh hian keimahni chauh in en lovin midangte tanpui ngai te tanpui zel zawk turin he leiah hian nang leh kei hi min la mamawh em em a ni tih kha kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Chatuan nghahfak phek zanga 81 pakhatah hian ti hian Pathian zawlneiin a lo sawi a. Kristan he roreltu tlangval hi Kristian tha famkim a nih theih nana a tih tur awmchhun te chu a hrilh a, a thusawi te hi a khirh hmelin zawm pawh harsa tak niin lang mah se finna thu tha tak tak a ni a. Heng thu te lo pawm leh zawm mai hi roreltu tana chhandam nih beiseina awmchhun a ni, a ti a ni. Isuana ti tura min tih ang zela kan nun hi chhandam kan nih theihna tura kawng awm chhun a ni zel dawn a ni tih kha helai hian pawimawh hle in ka hria a ni. Chuvang chuan nang leh kei hi sawi tam vak a ngai lo he thu ah hianin Pathian hmangaihna kan dah pawimawh hmasak a ngai a, Keimahni ka inhmangaih kan veng te kan hmangaih a ngai a, chu thupek pahnih chu vawiinah hian a tharin zir chhuak nawn leh turin Sunday ni zirlai hian min duh tak meuh meuh a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh bawk a ni. Awle, thawhtan ni zirlaiah kan kal nghal mai ang a, Sunday zirlai te pawh khan kan ngaithla tawh a. Thupek a pawimawh ber pahnih tih kha chiang em emin Pu Thanga khan a rawn sawi tawh a. Tah hianin Thawhtanni-ah chuan sual pawi ber pahnih a rawn ti leh ta a ni. Eng tak niang maw tih kan rilruah chuan kan ngaihtuah theuh ka ring a. Pathianin a ti tura min tih thupek ropui ber pahnih kha Pathian chu kan thinlung zawng zawng leh kan thlarau zawng zawng, kan rilru zawng zawnga hmangaih tur kan nih bakah Kan vengte chu keimahni kan inhmangaih a, hmangaih tur a ni a rawn ti ta chiah a. Chumi nih chuan khami nena in ep chiah chu enge ni ta tih kan en chuan Samza 35 atanga 13 leh 19 te pawh a rawn sawi chu enge kan tih chuan beng Pathian milem biakna a ni tih kan hmu a. Kan thinlung zawng zawnga Pathian kan hmangaih loh an hmangaih loh vang te leh Mahni an inhmangaih anga an vengte an hmangaih loh vang khan Pathian chu a rilruan a, a thin a rim a ni tih kan hmu ta. Deuteronomy bungruk chang li kan en chuanin ti hian a tia, Aw Israel mite u, ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh hi Lalpa a ni, an tia ni. Engvanga khatiang thu kha sawi nge an nih tih chuan anmahniina an rilru an ngaihtuahna anga lo lang Milem kha Pathian angin an siam a, an siam chawpah khanin tihian a lo tia, an Pathian chu beng a nei a mahse a hre thei si lo, ka a nei a mahse thaw reng a nei lo a ti. Mihring siam chawp milem mai an nei a, ka a nei a, a tawng thei bawk lo a, mit a nei a mahse a hmu thei bawk lo a ni a tia ni. Thaw reng nei bawk lo. Engmah ti thei lo a kha Pathian biaka an biak a kha Pathian rilruahna em em mai a. Chuvang chuanin Zakaria bung sarih changkua atanga 12 te kan chhiar chuanin ih zawlnei Zakaria pawh khanin a lo sawi nghe nghe bawk a. Rorelna dik tak hman te, unau hmangaih te, hmeithai te leh Ram dang mite mi rethei zawkte tanpui te kha Pathianin ti tura a duh laiin anni chuanin milem an lo bia a, Pathian a thinrim em em bakah tuna ka rawn sawi tak te hmeithai te leh mi rethei zawkte ram dang mite an lo hnehchhehin an lo ti rethei bawk si a. Tah chuan an thinlung chu lung anga sakin a lo tihsak ta a nih chu. Tah chuan sipai hote Lalpa la ka ta, thinrimna nasa tak a lo thleng ta a ni a ti a ni. Chuvang chuan sual pawi tak pahnih kha chu enge kan tih chuan Pathian hi hmangaihna Pathian a nih bakah dik taka rorel thintu Pathian a nih avangin ih khang milem an bia kha a thinrim mai bakah ih mimal chungah emaw a huho chungah emaw dik lo taka thil an tih thin te kha khang avang khanin rorelna dik lo hawtu Pathian Chu hmangaihna Pathian a nih bawk avangin a then a rim em em a, sual pawi thil sual pawi em em pahnih te zingah chuan kha pahnih kha a rawn tel ta a nih chu. Kan rawn sawi nawn leh ang a, sual huat thla la ber kan hmuh pahnih te chu a ti. Thupek ropui ber pahnih te bawhchhiatna a ni zel a, Pathian hmangaih loh leh kan mihring puihte hmangaih lo. Pathian kan hmangaih lo chu milem kan bia tihna a ni ta. Pathian engah amah Pathian duhzawng reng reng kan ngaihsak lo a, tin mihring puite hmangaih lohna chu enge kan tih chuan hmeithai te mi rethei zawk te hnehchhia sawi sak a, engah mah ngaihsak loh kha a ni tih te a tawi zawng chuan rawn sawi dawn ta ila. Tin, Johana thawnkhat bungli chang 20 atanga 21 kan en chuan ti hian miin Pathian ka hmangaih e tiin A unaupa haw si sela, amah chu mi dawt thei a ni. A hmuh tawh reng a unau pa mah a hmangaih lo a nih chuan a la hmuh ngai loh Pathian chu engtin nge a hmangaih thei ang a ti ta chiah a ni. Chuvang chuan nang leh ka ina kan fimkhur tur leh kan in enchian tur chu Ringtu kan ni kan tia Pathian fate kan ni. Pathianin min hmangaih vangin Pathian chu ka hmangaih ve a ni. Ka tan Kraws ah a fapa mal neih chhun min pe te kan ti a. Kristan kan tan kan thi aia tuar a ni te kan ti a, kan hlimin kan lawm a ni ta ro. Ama erawh chu kan nunah khan ka pianpui unau emaw ka thenawm emaw harsa zawk te tanpui chu sawi loh. Sawichhiat te kan la duh zawk thin a tam tak chuanin chutiang nunpu mi kan la ni anih chuan Pathian kan hmangaih a ni kan tih kha dawt sawi mai kan lo nih tihna a ni dawn a nih chu. Chuvang chuan heng atang hian kan nun inbih chiang ila ringtu dik tak nun ka nun chhuahpui em? Ka la nun chhuahpui loh a nih chuan hmalak tur nasa tak kan la nei a ni tih kha he thawhtanni kan zirlai tanga kan zir theih tur a ni dawn a. Psalm 33 changa mi hi ka rawn sawi tel duh lawk a, Felna leh rorelna fel hi a ngaina thin a, leilung hi Lalpa ngilneihna in a khat a, a ti. Chuvang chuan nang leh ka ina kan la tih loh, mahni kan inhmangaih anga midangte kan la hmangaih thei lo a nih chuan zir tur tam tak kan la nei a ni tih kha i hre thar theuh ang u tiin ka rawn sawm nghal duh a ni. Thawhlehni zirlaiah hian A thupuiah ti hian an rawn dah a, Pathianin dikna a ngaina rawn ti leh ta a ni. Pathian lehkhabu hianin Pathianin dikna a ngaina a, sual erawh chu a haw hle a ni tih min hrilh a. Psalm 33 chang nga te, Isaiah bung 61 chang riat te kan en chuan ih Isaia bung 61 chang riatah chuan, Kei Lalpa hian rorelna fel ka ngaina si a, khawlo taka ram hi ka haw thin a ni, a lo ti a ni. Dik lo taka thil tihna thleng thin hi a ngaimawhin chutiang tuarte thlavang erawh chu a hauh avangin Pathian hi a lo che chhuak thin a ni tih thuthlung hluaiah pawh khanin sawi tur leh hmuh tur tam tak kan nei a. Tin, thuthlung tharah hian Pathian chu hnehchhiah a awm te leh rah beh tuar te lainattu a ni tih pawh hi hmuh tur tam tak a awm bawk a ni. Midangte chunga tawrhna thlentu te, rap bettute chungah hian a thinrim thu pawh hi sawi tur tam tak a awm a, hmuh tur Bible-ah hian a awm bawk a ni. Psalm 82na kha kan rawn thlur bik dawn a. He Psalm hian engtiangin nge Pathian chuan dik taka thil ti thin tura min duhzia a sawi a tia kan chhiar nghe nghe dawn a ni. Retheite leh panei lote ro chu rel sak ula, hrehawm tuarte leh pachhiate chungah chuan dik takin ti rawh u. Retheite leh pachhiate chu chhan ula, mi suaksual kut ata chhan him rawh u, a lo ti a ni. Hei hi a pawimawh em em mai a, zirlaia pawh khanin a rawn sawi nawn, a rawn sawi uar khawp mai a. Ih Psalm 82 chang thum leh chang lina phei kha chu a rawn sawi nawn nghe nghe bawk a. Hetah hianin ah leh hmun dangah te pawh ni se thuthlung hlui zawl nei te khanin dik taka thil tih a tul zia kha an lo sawi ngun hle a ni tih kan hmu thei a. He thu hi Thu pen hle mai mai a ni lo a, thuthlung hlui pumpuiah zawlneite thuchah laimu ber a ni, a ti a ni. Isua'n he leia rawng a bawl lai pawh khanin a sawi zin em em te zinga mi a ni nghe nghe a ni. Pathian chuan amah hmangaihtu leh a thuzawmtu nia inchhalte lakah a beisei leh a phut ni bawk chu a thup lo a, thupa hnekin Mika bungruk changriatah chuan ti hian chiang takin a lo sawi a ni. Aw mihring tha chu ka entir tawh che a ni, Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thunhnuai rawlh taka len dun a ni lo em ni? A lo ti ta chat mai a ni. Chuvang chuan nang leh kei hian chhuan lam tur kan nei lo. Enge ka tih tur hi ka hre lo a tih te, Pathianin a rawngbâwl tura min tih hi enge ni ka hre lo, rawngbâwl dan pawh ka thiam ve lo te kan ti thin a. Amaherawh chutah hian kan tih tur chiang takin he ti tura min tih aw mihring tha chu ka entir tawh che a ti a, enge min phut chu enge dik taka tih tur khawngaihna ngainat leh Pathian nena thu hnuai rawlh taka len dun kan mihring puihte hmangaih kha ni tawp mai ni. Kha nun kan neih chuan Pathian kan mihring puihte kan hmangaih chiah khan Pathian kan hmangaih a ni tih kan lo ti lang ta a. Khata tang chiah khan kan nun atangin midangin Pathian nungchang te kha an rawn hmu thei dawn a ni. Aw, ringtute nungchang chu a van mawi em hetiang a nih chuan an Pathian pawh hi hmangaihna Pathian an ni an tih pawh hi a dik a ni tih kha kan nun atang leh kan tawngkam leh kan chetzia atang miin an lo zir chhuak ve thei dawn a ni. Chuvang chuan he kan zirlai hi a pawimawh em em mai a. Tin, he tuchah i Pathian lehkhabu pumpuiah hian a inzam chhuak dap a ni tiin kan zirlai buah khan a rawn ziak a ni. Isua pawh khan he leia a awm lai khan ti hian a lo sawi bawk a. Johana bung 13 chang 35 kan en chuan kan hmu thei a, inhman hunah in lo chhiar dawn nia. In inhmangaih tawn theuh chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in ni tih chu miah chuan an hria ang. Nichina ka rawn sawi chiah kha Isua pawh hian chiang takin a lo sawi ve a ni. Mi ka bungruk chang riata thu hi rilrua vawng rengin kan thusawi leh thil tiah te a taka kan lan chhuah kan tum theuh dawn a ni. Chutiangin nun chhuahpui theuh ta ila kan chhungkuah te, kan kohhranah te hian eng ang nge lo ni ang a ti a ni. Pawimawh hle ta rawh u maw tuna kan rawn sawi tak a kha ti tura min tih thuhnuai rawlh taka Krista nena len dun a tia. Krista nen thuhnuai rawlh takin han leng dun che ila ka pasal leh keimah inkara leh ka fate ka mote ka tute inkara boruak a nawm tur zia, kan kohhran boruak a nawm tur zia hi tih kha rilruah lo lang a, a chak awm ka ti. Vanram boruak chu tun khawvelah leh kan chhungkuah pawhin kan tem lawk sa thei vek a nih chu. Chuvangin he zirlai tangin nang leh kei hian hawh u, tan ila thar ang u, Lalpa nen thuhnuai rawlh takin leng dun thin ila, chhungkaw thar, kohhran thar i din theuh ang u tiin kan insawm duh a ni e. Amen. A ropui thin hle mai. Nilai ni zirlai kan lo zir chhunzawm leh nghal a, thupui te ran dah hi dikna tung ding tura koh tih a ni a. Pathian lehkhabua kan hmuh thin kan hmuhah hianin zawlneite khanin Israel hnamte chungah khan rorel tur roreltute kha dik taka thil ti turte khanin Pathian khan A phut thu kha an hriattir nawn thin a ni. An hriat nawn tir thinin an inzirtir thin a ni. Bible hian Pathian mite chu dik lo taka ti lo tur leh midangte rahbeh ching lo tura an rahbeh ching lo turin an inhrilh ngun hle bawk a ni. Thil sual titute chung thuah khanin ngaihtuah tura Pathianina An Pathian an auhna pawh kha dikna tung ding tura Pathian an sawmna a ni nghal bawk a ni tiin zirlai hian min zirtir a ni. Entir nana Isua khan a hun hun lai khan Israel te ram dik lo taka thil an tih thin kha timna nei hauh loin a sawisel thinin a zilh hau thin a nih kha. Isaia bungkhat Chang 70ah kan chhiar chuanin Israel mite kha a Lal Isua'n a sawmna thu kha kan hmu thei a ni. Thil tha tih zir tawh rawh u. Dik taka thil tih tum ula, hnehchhiahtute chu zilh hau rawh u. Pa nei lote thlavang hauhsak ula, hmeithaite chu sawipui rawh u, a ti a ni. He Bible chang hi kha mite hun lai tan chauh ni lovin tunlai kan hunah te pawh hian ih fiah tak leh ring takin kan nunah hian thu la sawi se tih kha kan zirlai hian min zirtir duh em em bawk a ni. Tin, Isaiah bungsawm chang thum ah kan hmuh leh kan hmu leh thei bawk a ti hianin hremna ni ah leh hla tak atanga Tihṭiauna a lo thlen hunah chuan eng nge in tih tak ang? Tu hnenah nge ṭanpuina dilin i tlan dawn? Khawiah nge i ropuina chu i hnutchhiah tak ang? tiin a zawt bawk a nih kha Lal Isuain Israel mite hnenah khanin. Chumi mai ni lovin Zawlnei Jeremia pawh khanin Isua hnenah Pathian thuchah a lo thleng chu heti hian a lo puang bawk a nih kha. Fel lohna a ama in sa a, hleihneihna a a pindan te siamtu, a thenawm khawveng te a thlawhna chhawr a, an thawhhlawh pe duh miah lo tu chu a chunga pik e a lo ti a ni. Helai hianin hemi zirlai ka rawn zir ka zir hianin ka rilru lo lang chu in ni ve tho in ka ring a. USA ah chuanin Mahnia business own business kan tih ang chu ceo te kan tam em em a, hei Pu Thanga pawh hi amah ngei pawh hi ceo a ni a, helai ka rilru lo lang chu umm kan hnena hlawhfa kan chhawr ang chi te an thawhhlawh an phu tawk Pe tur te hi tun hnu maiah hian Lal Isua hian min zirtir a ni lo a, heti hun lai tang daih tawh hianin he dikna tung ding tura ko a tih thupui rawn dah te hi Hetah daih tak pawh hianin min lo zirtir daih tawh a ni a, kan phu tawk kan hlawh te inpe tur leh he dikna hi Lal Isua hianin ah ho lam deuha kan ngaih ang chiah te pawh hianin a ngaih pawimawh zia a rawn tar lang chiangin ka hria. Kan hlawhfa te, kan chhawr te an thawhhlawh an phu ang tawk hian i pe theuh ang u tih kha ka rawn belh duh bawk a ni. Tin, i pa khan a eiin a eiin a in a, dik tak leh fel takin ro a rel a tichuan a hmui ngil ta a ni lo vem ni? Retheite leh Pathiate chu a ngaihsak a tichuan a lo hmui ngil ta a. Hetiang hi nang pawhin mi i hriat dan tur a ni lo vem ni? Lalpan a ti, a ti a ni. Tah khanin a pa nungchang nena compare a nihna lang a hetah hianin. Dik taka titu tuna thawh tan ni, thawh leh ni zirlai kan zirah te pawh khanin Lal Isua hian hmeithai te, ah hnuai hnung zawk te, mi hnuai hnung zawk te a thlauh thla lo zia leh dik taka rorel tura a hlamchhiah lo zia kha kan kan zir chiang a. Heta a pa nunah pawh hianin Ih, tha taka tia hmui ngil taka fel tak leh dik tak leh fel taka ro a rel thin avangin a hmui a lo ngil a ni tih te zirlai hianin min zirtir bawk a ni. Tin, Mathaia bung 23, chang 23 a chang 23 atanga chang 30 thleng hi kan hun awl nia kan lo chhiar theuh ang a. Ih. Isua'n a pawimawh ber nia a sawi chu eng nge ni? Dan thu pawimawh zawk a tih hi eng nge ni ang? Tih kha a nia. Hemi Mathai bu bung hi kan chhiar chuan hemi bu chhungah hianin Farisai leh lehkha ziaktute kha an ver vekna thu ah khan Lal Isua khan a demna thu khatah khan kim chang deuhin kan hmu thei a ni. A zawng zawngin ka rawn chhiar dawn lo va. Lal Isua khan a zilh hauh nasa em em tih kha ka sawi tawh kha. Ih bung 23, chang 23 ah chuanin nangni leh nangni lehkha ziaktute leh Farisai mi vervek tak te u, inchunga pike Pudina te, leng hmaser te, pardi te leh sawma pakhat Pardi te chu sawma pakhat in pe zat zat thin a, nimahsela dan thu pawimawh zawng dikna leh khawngaihna leh rinawmna te chu in ngaihthah thung si a, heng te hi asin in tih ngei ngei tur zawk chu a dangte hlam chhuah hlam chhiah chuang si lovin a lo ti a ni. Ih. Tun kan nunah pawh hian ni tho ang a, kan thlai te hei kan ui vak lo chu ti mai ang, a sawi duh awmzia tak chu kan ui vak lo chu dik takin kan lo pe a ni maithei. Mahse, kan thawhrah zawng zawngah hianin sawmah pakhat chauh min dil a, sawmah pahnih pathum min dil lo va ni. Khata ka rawn sawi tak ang khanin kan ui vak lo te ah ti mai ang, tuna anni pawh kha kha ti hun lai khanin ih Leng hmaser te, pardi te, pudina te a ti a, ih anni pawh hianin eng emaw deuh hlek chu an lo pe phal bik chiah lo tih chu a hriat ve reng a ni hemi kan chhiarah hianin. Tin, Luka bung 11 chang 42 ah pawh khan he thu hi kan hmu thei tel bawk a ni. A dang ka rawn chhiar leh ang a. Mathaia pung 23 chang 25 ah chuanin heti hianin a lo ti leh bawk a ni. No leh thleng pawn lam in silfai a, a chhung erawh chu hlep rukna leh insum lohna in a khat si a, a ti a ni. Hei hi hrilhfiah ngai pawn ka hre lo a ni. Tin, chang 27 ah khan ka rawn highlight leh a. Thlan hnawih var pawn lam mawi taka lang A chhung lam erawh chu mitthi ruh te leh bawlhhlawh tinreng a khat ang te chu in ni asin a lo ti a ni. Hei hi tuna thleng pawn lam, no leh thleng pawn lam in silfai a, a chhung lam erawh chuan silfai lo tih. Pawn lamah hian kan lan dan hi mawi takin kan lang thei pawh a ni maithei a, mahse kan chhungril hi a lo pawimawh zia, a pawn lam leh chhung lam thlenga kan fai, kan inthen fai, kan insil fai a tul zia hi he Bible chang hian min hrilh chiang hle bawk a ni. A tawp ber atan chuan helaia zawhna hi ka rawn chhiar ang a, keimahni theuhin kan awm hunah kan lo inzawt leh theuh dawn a nia. Tunlai hunah hian dan thu pawimawh zawk chu tih loh tum dawn ta ila, Pudina te, Leng hmaser te leh Pardi te a sawma pakhat tum nen enge a danglam dan tur ni ang tiin zawhna in zirlai hi ka rawn ti tawp duh a ni. Dikna tung ding tura koh kan nih ang angin kan theihna zawn theuhah hmasawn zel kan tum dawn a nia. A lawmawm hle mai Ningani zirlai lo lut ve leh ila, tunge ka thenawm khawveng te chu tih thupui kan hmu a. Luka ziakah hian khatia Isua'n thupek ropui ber pahnihte chu Pathian hmangaihna leh thenawm khawvengte hmangaihna a nih thu a sawi hnu khan heng dan hretute chuanin thiam inchantir tumin Isua hnenah chuanin a ni leh kan thenawmte kan thenawm khawvengte chu tute nge ni tiin an zawt a ni. Luka bung sawm chang 24 khan Luka bung sawm chang 25 atang chang 37 ah khan hei Samari mi tha chungchang kan hmu a. Isua'n tehkhin thu hmang khan he thenawm chungchang hi a lo hrilhfiah a nih kha. A vaiin kan sawi tawh lovang a, Pathian zawlnei chuanin chatuan nghah fakah khanin Samari mi tha chungchang kha fiah takin bung khat tawp mai hmangin a lo ziak a. Hun kan neih chuan chutah chuan kan lo chhiar zau dawn nia tih te ka rawn sawi tel duh a. Samari mi tha a rawn sawi lan tum tak mai chu Juda mite khan hnam dang an hua a ni. Midang tumah an ngaih thei lo a, Samari mi phei te kha chu uicho ang maia an ngaih an ni a, an bul hnaiah pawh an kal duh lo tih te a ni. An haw em em a, mahse he Isuana tehkhin thu an hman ah meuh erawh hi chuan Juda miten harsatna an tawh laiin puithiam ten Levia chi te pawhin tanpui duh lovin an kal hel a, an va en ve du du a mahse pui duh lovin an hel a ni. Helai Isuana tehkhin thu a hmanna hmun suam hmang ten Juda mi an suamna hmun hi A tak ramin thil a thleng thin a ni. Chumi chu thil thleng tak tak thin chu tehkhin thu ah ti hian Isua'n a lo hmang niin Pathian zawlnei chuan a lo sawi a. Chuvang chuanin Isua'n a an sawi pawhin Juda mite'n an hre chiang em em mai nia thu ngaithlatute hian Samari mi kha a tanpui a ni tih kan hria a. An huat em em mihringin Kan tiang chu a tanpui hlauh mai a, khatiang khanin tunge i thenawmte chu tiin an zawt nawn leh ta, a tanpuitu chu tiin an chhang a ni. Chutiang chhan ve leh chuan chutiang chuan ti ve rawh an ti nghal hmak mai a dan hretute hnenah chuanin Isua pawh hi a frank ve a ni tawh. Thu dik tak mai sawina kawngah chuan Isua hianin tumah A hlau lo a ni tih huaisen taka a thusawinaah hianin a chiang em em mai a ni. Chuvang chuan nang leh keiin a zirlai pawimawh tak tak mai kan neih theih te khatiangah khanin kan sawi tawh fo thin na a lai hianin kan han sawi tel leh duh chu Pathianin hmangaihna a nei a, tu pawh a hmangaih a, hnam zawng zawng pawh hmangaih thliar bik a nei lo a ni tih zirtir a tum a ni. Tin, sakhaw hruaitute, puithiamte leh Levia chite kha Kohhrana rinawm tak tak ni tura ruat Member te kaihruai tura ruat an ni ta nih chu. Enkawl tura ruat an ni a, biakin enkawl tura ruat mi, ruat bik te an ni a, mahse an chi leh kuang te pawh kha mi hmuh lo ah chuan an enkawl thu duh chuang lo a, an ngaihsak duh lo a ni tih kha kan hmu thiam bawk a ni. Helai hian Isuana a huat em em mai chu rawngbawlna Neitu, chelhtu inti si a, mahni member te ngaihsak lo ang chi te ni lo turin Isua'n zirtirna min pe duh a nih chu. Tin, rethei zawk te, hnuaihnung zawk te, tanpui ngai zawk te tanpui turin mitin te hi min ko a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh bawk a ni. Isua khan rorelna dik chungchang hi a sawi ve lem lova, mahse chumi thlentirtu tura lo kal chu a ni thung si tih kha zirlaiin a rawn sawi chhunzawm a. Amah kha zawlnei ten an lo tlang aupui thin rorelna dik lo thlen famkim takna niin a la ni zel dawn bawk a ni tih kha kan hmu bawk a. Tin, Isua hian rorelna dik lo hi a haw hle a ni tih hi he zirlai hianin a sawi nasa hle tawh a, kan sawi nasa hle tawh a. Tunah pawh hianin rorelna dik lo tho kan en mek zel chu a la ni zel a. Chuvang chuanin Isua hian a lo kal lehna niah chuan rorelna dik lo zawng zawng hi a la ti tawp vek dawn a, a la hneh vek dawn a, rorelna dik takin dik takin ro a la rel dawn a. Mi zawng zawng chungah dik takin thil a la ti vek dawn a ni tih hi zirlai atangin kan hmu bawk a. Chu chu a thlamuan thlak hle in ka hre bawk a ni. He Samari mi tha chanchinah pawh hian rorelna dik lo hman a nihna kan hmu chiang hle a ni. An thenawmte an ngai pawimawh lo thin avangin hetiang hi sawi ni tih kan hmu a. Chutiang chuan va ti ve rawh tih zirtirna a pek nghal ang khanin rorelna dik taka mi zawng zawng chunga ti ve turin min phut vek a ni. Tute chungah pawh kan nei thei, rorelna dik lo hi kan hmang thei theuh a ni. Kan fanaute chungah pawh rorelna dik lo kan hmang thei. Kohhran chhungah pawh rorelna dik lo kan hmang thei. Chhungkua ah pawh rorelna dik lo kan hmang thei. Kan hnathawhna ah te hruaitu kan nihna zawng zawng ah hian rorelna dik lo kan hmang thei. Chutiang ni lo turin Isua hian min duh vek a ni. Rorelna dik tak taka hmang turin min duh a. Chuvang chuan he zirlai ningani zirlai hian dik taka rorel turin min fuihna ah hianin Kan thil tihna kawng tinrengah uluk takin inngaihtuah chiang turin min duh hle a ni tih kha kan hmu a ni. Chuvang chuan kan thenawmte hi tute nge ni tih hi vawiin atangin a tharin i inngaihtuah chiang theuh ang u tih kha ni ngah ni kan zirlai kan zir theih te a ni a. Awle kha ti zawng kha tun kar chhung kan zirlai kan zir theih te a ni a, a pawimawh hlawm khawp mai a, ngun takin ah Kan zir theuh dawn nia tih kha kan inchah nawn leh duh a, ti hianin han khaikhawm nan han sawi ta ila. Tunkar kan zir laiah khanin Pathian hmangaihna leh midangte hmangaih rorelna dik hi chhut chah rual loh khawpa nghetin a inzawm tlat a ni tih kan en ho va, kan sawi ho va. Tin pahnihnaah chuanin hmangaihna leh dik taka thil tihna A kal dun loh hian hmangaihna a awm lo tihna a ni. Pathian kan hmangaih a nih chuan keimahni pawh kan inhmangaih tawn theuh anga midangte thatna tur ngaihtuahin dik taka thil tih kan ngaina bawk ang tiin a han khaikhawm ta ila. Pathian hmangaihna lantirtu ni theuh turin kan Zain Lalpan malminsawm theuh rawh se. Amen. Zirlai sawm pathumna quarter hnu zirlai hnuhnung ber kan thupui tur hi hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tih kan hmu leh kan zir ho leh dawn a. Zirlai sawmpathumna tha tak kan hmuh theihna turin Pathianin damna hriselna tha min pe theuh rawh se. Amen.